Umm sawtah sawnin changtupain pawisa phawrh anga a bazar dawn a ni a hnathawk a rawn hawng chiah hi ka va lam chiah a pawisa langa chuan thil lei a tum a ni. Aw hemi hi hei hi a pum kha aw khawkherh ken ken reng a sia khawkherh pum kha a ni ta a chuan hei hi a a kheh sa chhung ami aw hei heti ang hi heti ei chhin rawh a a fresh nge fresh lo aw tam deuh in a lo ngan mai lo um hemi hi hemi hemi chhung ami ang hi hei hi aw chuan ni law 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 khawi efshare sakit awm a khupsa. Hei hi a lei duh a, an ei chhin teh ang, an ei chhin. Umm a tla ri khawp mai. Hei a mu kan chhut keh chhin ang kha ania. Umm hei hi tui bawk a hrisel. Hei badam. Hei hi hei pawh tui hei tui bawk. Hei khawkherh chi khat bawk a ni tiraw. Chuan hei hi hei maimu maimu ma ze ze. A hre lo a hei hi thei te awm hei grape aw hei grape eng maw kaf efsar kaf hei grape eng hei grape dum hei grape eng dal hei grape sen tiang vel kha a ni e hei saw. Umm changtupa in a lei leh ta teuh e dawn a hei tui lutuk bawk kan ei chhin teh umm a hmin lo tui lo a ram lo bawk mahni mi ang chiah chiah kha tui lo lutuk kha pawh kan la nei teuh mai a a thar em test ang hei test ang nei tui la nei teuh a umm tlem la leh mai rawn ti umm. A la leh dawn a ni hei kutin ka eh fiahna nei lo a hawlhna kutin kan la thuai mai a kan pau tawp a zuar tupa nuih za thlak tawp lo arbai a lei vel dawn a ni aw tawp tawh raba kan one day kan one day bazar leh lawk a ni e hei. Tunlai chu video rawn tih em em tur hi van vang hianin tiang kan tih hnu te hi kan lo ti leh thin a min lo en sak ve leh zel mai dawn e vei mi mi duh em ma ha saw tlai banana leina kha chu a to lutuk a maw e an rawh hei a va tiak te hi a tui hmel sawr sawr a sin mahse kan nga va tiak hi chu hei tlai hi khitah hian vaimim kan la ang. Hei hi hei cherry cherry a nia hei thei te thei te sen thei te eng chuan hetah hianin grape grape hring te ania hei hi tomato a cherry ang kha umm tomato pawh kan ngah kan ngah ve zawng tak a ni apple hring apple hring shekel sawmpanga kg khat umm hei apple eng. Hei hi banana aw aw ka lo kal ang lo zu kal rawh hei enge kha a gas eh per aw Israel ram per a nih hi hei mango hi mango hi an an sen zel a hring a awm lo a hring ka duh thin aw kg khat 15 hei pawh hi avocado kg khat 15 tho nih hi hei hi thei te eng thei te eng lian thei te sen. E thei te pawh chi hrang hrang a lo tam e hei grape chi hrang hrang a tam ang tho in a ni hei heti lai pawh hianin hei thei te hmul ang kha maw hei eng hi tui a tui chu tui khawp mai heti lamah hian grape pawh hi a sen leh a hring hi kg khat 15 ve tho a nih hi aw min lo nghak ang kal lawk ang hei hi hei hnahthial bal ang kha ang lutuk hei hnahthial bal umm e tiras hi kg khat. 12 A i duh leh duh lo ni i ngaina zawk a a eng a tui hmel zawk daih ka rawh umm a eng a tui hmel zawk tiras eng tiras eng kan lei ang a chaw off hi engzah nge kg khat hei vaimi mahni a inkheh chawp tur a nia kama a sawtlai mi saw ni saw mango mango hi hei chu 20 aw. A va zawt dawn a man. Putar te an hei putai te an an ro ei fresh a nia. Thianghlim sar sar tur vawiin mi ang hi chu hei an lawh thar ang hi an rawn dah thin a maw. Lawh thar dawr a ni ta hei. Capsicum te pawh kha hei chi hrang hrangin a sen hi tui ber. Mahse heng ang hi maw in la hriat loh takin heng ang hi a capsicum te hi heng ang hi a te te hi thlang ila chuanin chhum ila maw eh nim pata hnah te nen sam tawk ang chiah chiah in a lo chhuak aw kan thlang ang tam lo deuh thlang ang aw a kheh chawp dawn sarang i lo la nghal em a ta ni hleinem kha chu heti lai mite tah hi nia. An zawrh dan a aw chiang riat ka zawt tawh a rate a inlo inang lo a sin a ha mahsur hei chiang riat chiang riat man chauh ni ke chi khat khitlai khianin 12 tia a inang lo hle mai ka thlanpui lawk ang che aw a ngai lo keimah ka lo thlang a A tha rap kha. Kan sawh cheng riak hi tah 12 a in a dawr a insi chiah a inang lo ve hle mai an ret. Lakna in ang dawn sa. Aw. Lakna in ang dawn sa e. Nakhon. Hei. Enge kha. A chhawn hei a la no tihna. Hei pawh tlem in a chang. A chhawl la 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 eng lo. A vai hian a la hring. A la no chu. A tui zawk. Hei pawh chu panga hraw. Chuan hei fanghma te kha aw hetiang lai chuan fanghma lian pui pui kha a awm ve lo. Hetiang hlir hi a ni aw. Hei hi Europe ho a an fanghma a nih hi. A lian Mizoram eh fanghma ang kha khitah ka u ten an ching a nakinah kal remchang hunah an green house ah kan en ang. Tha dawn lutuk. Umm. Hei hi hei a a zan tlei varin hna thawk a mahse min awl vek a nih hi. Lo ti ve chu tih thin vangin kan ti lo mai ang chu. Umm. Vaimim thar sar sar a nih hi. Umm. Kha zawng kha aw han lei la hei hi dawn a ni tuna nu kha eh kan leina kha 20 chauh kan pe hei 50 kan pe maw tia min kir teuh a tum a kan duh lo a maw kan pe let leh hei zingkar atangin thil tha kan ti e he thei te chu van tui hmel aw a ka mai che 13 ke zikhat aw. Tlem te chauh. Auto da van ah khawn in ze. Saw saw pa hnih maw la tel ang aw. Eng hi e. E pakhat chauh ka la tel ang a lian em mai. Um hei la tel ang aw. A man a inang. Same same same. Same price a nih chu. An thlang leh dawn e. Ngarawh lawk aw. I lo thlan laiin hetlai eng lo hi kan la lawk aw bel hi. Hei hnah thial bel ang kha. Hei hnah thial bel ang kha a nih hi. E hnah thial an tih mi kha. Pu chana pawl te bel ang kha a ni hei. Tha khawp mai. Sawhchiar siam nan tha suah suah ngawt ang. Sawhchiar siam suah suah ila maw hei te eh hei te a te phei chu hei tha lutuk reuh a na reuh a na maw a that a zuar tunu that chiah chu amah in a inbuk chawp tir a inbuk chawp tir vel tawp a nih chu hei heti lai hianin hei hi pudina pudina pawh chi hnih a awm a hei a rim a na zawk a tui zawk. Umm kan kal leh ang. Alu thar sar sar chaw thar a nih hi hei chaw thar khu khu ti lai a sen pawh chaw thar zar zar a hi kawl basha kha a nia khilai khian limon a awm a ka duh kan la lawk ang come on limon ah hei kan la ang hei hi tami deuh hlir hi ka lei hei a tui a tam lutuk a maw hetami kan han changtupa in a thlang leh lawk ang. A tui tam tur tur kha aw, a tui tam na. Hei erawh ti lai vaivin te pawh lo nei ve reng a nih hi. Ti leh lai pa hi a zuar tawm ber in ka hria. Ka ka nei tawh lo va, nizanah pawh in tur ka nei lo a. Thangzo a pe leh rawh se chuan hei heti lai mi hi mak in ti ve ngawt ang. Hei hi hei fanghma chi khat an ti a maw hei fanghma chi khat a nih hi mak lutuk hei. Chuanin hei hi hei hi kan thlen tir vel angah chuanin heng hi Israel ram tumbu Israel ram tumbu an ti thin a maw heng ang hi. Tih hian chhum tawp a heng zawng zawng hi heng zawng zawng hi ei theih vek a ni tihian chhum chhum hlim tawp a ei vek thei a vaiin umm tih vel a ni e hei e thar sar sar hlawm asin aw ka heng zam an nge chengli chengli man e tha leh tawh asin hei te tomato Hmu chhuak tawh si. Ana bazar zui bawk si ka khawngaih reuh em mai. Hei hmarcha pui hi kg khat chicken sawm an tia. An thlang leh zuai dawn a ni. Hmarcha pui neih te hi nuam ve maw. Chuanin hei a thianpa pawn a lo thlang uluk khawp mai a. Erawh lawk aw heti lai hi hei um ei. Um ei a lian asin en teuh hei. U mei an mu rui mai ven a, lo neitute nih vei ka chak kei chu. Hei purun sen, purun sen a hnah nen. Hei hi chu dal ngawt ang, a tui lo ngawt ang te ka ti. Ka lo thlanpui dawn che a mi? E aw va pe leh zuai rawh. Aw amah tho sa. Mawi lutuk. Mawi lutuk mawi lutuk changtupa in va pe leh zuai rawh se. Chuanin hei hmazil ah pawh chi hrang hrang a awm leh pek a maw hei hmazil hei hmazil Mizoram ami ang tak tak kha chu a ni em aw hei a bial a hei hi hei hmazil chi dang a ni leh reuh a hei hei te hi tlem in a sak deuh hlek a heng ho hi Europe ho hmazil a ni maithei chuan hei e hei ti lai pawh hi hmazil tung sawl ang kha maw. Hmazil ah pawh chi hrang hrang lo awm zel reuh a ni. A lo awm ve zel tho ang chu. Hei an nalh hlawm hle. Hei chu tui ka ti hei chu hei chu tui ka ti lo keimah chuan mahse to ber a sak deuh tel a maw. A hmarcha pui leh hi. Shekel ruk man a nia. Shekel nga leh a goron sawm ruk chauh lo nei sia i a pe ta tho ni fel lutuk a khapa kha. Aw heti laiah hianin banana kan en ang banana ei pawh banana umm kama umm banana thlar khat chauh la tawh rawh mahnia tam tawk a lo lei a a nice lo. A uiawm ka tih nan chu tam tawk tawk lak kha. Hei te serthum ah mawi lutuk serthum eng sar sar mawi tak a ni. Lo lei leh rawh se. Hei hi Israel rama sisu ve ang kha a ni aw tapus sisu. Umm engzah man nge banana kha shekel sawmpariat man a nih chu aw. Hei heti laiah hianin hei biscuit hrang hrang biscuit hrang hrang te a nia chuanin heti lamah hianin hei eh kos heti ang no hi eh dispose ang kha maw hei. Pali heti ang pali hi heti ang pali hi shekel sawm a ni hei ang thingpui inna pawh pathum shekel sawm hei eh tlawm lutuk a maw hei heti ang waves te pawh hi panga cheng sawm a ti aw tlawm lutuk chuan hei thleng silna ngawr aw heti laiah hianin lawk a tel tel hi ti tlawm bawk a maw hepa hian hei tel hi shekel ruk chauh a ti aw hei hi eh liter ah. Sawmriat zariat a ni, ml zariat hei hi 35 tih liter ruk a nia. He pa hian thil a ti tlawm lutuk a chuvang a nia. Umm ta pawh khu ores a zuar a nih khu ores. Forest ho tih ai duh lo ve kan la nei a ka ka a tha ka tia ka entir mai mai nih kha aw tawp tawp kal tang kan tikhan kan haw tawh ang hei a khai rit leh tawh lutuk a computer ah chuan hei vawiin ang hi chu thlai chauh an zuar thlai deuh chauh an zawrh vang khanin a fresh em em a an lawh thar nimin ah te an lawh thar ang kha a ni ta a. Chuvang chuanin hralh pawh hi hralh thei a ni. Hetlai nu chu zingkar ah va nalh ve. Maw? Cherry e nakinah a lawhna hmun kha zawngin a tiraw. E aw tah khan kan lo ve ang. Heng ang te hi tha. Aw heng ang te hi tha tirh ter a nia. Tawp kan kal tawh ang. Ha kan lo chhunzawm leh dawn nia u aw. Hei. Purun purun. Hamuta chua dal tuka ka khawngaih. Ka khawngaih reuh thin a muta chua tawh sia bazar hawng leh bawk sia hei fel thei pur pur ania aw. Tiang hi tih ve tur ania tak tak a pa nih chuan te ti ve kal rawh i ha em. Ka lo nghak vel che. A fel thei berh berh reuh ania ka lo ti vel che. Dawrah bawk bawk te va lei zuai ang aw. Bawng hnute bawng hnute kan lei leh zuai ang hei kan pawisa nawi neiin bawng hnute mai heti lai hian bawng hnute sial chi a tarik a a la rei kha chauh kha aw. Dang kan mamawh lo ve hei heng kan lei ang hei khawmaw lo ti lang teh hei bawng hnute tak sial chi nia a sial nimin a bawng hnute ka kan lei sa lo chhuang zo zingah thingpui in ka tum a lo kui vek a chhuang thin e a chhuah ni chuan a hek a maw. Ente emaw hetlai motor englo khan lo la sawn daih ni tiraw aw an lo la sawn aw an lo la sawn daih khitlai khian fanghma kung kan en lawk ang fanghma kung he mite fang aw hei te a par nasa sin mahse fanghma hi keini pawh kan nei ve a a rah a tha thei vak miah lo ania hei. Ar tukhuan kha a lo par ta, a par sen leh par eng leh sen no in a rawn par dawn a nih hi. Helai zawhte hi inkual a inkual ve nasa hle mai a, ngati a tikhan i mu tai tha em? Inkual mawi lutuk mawi a. Kan hmanhmawh tawh sin hei mut chhuah tawlh tawh a khawngaih thlak. A phone la ri chang chang zui bawk a bawk hnute zak zeh chungin umm hei a thil lei kan dah fel ange aw thil thingpui in phawt daw em e inbual a thingpui ka lo siam dawn mi ka lo siam zuai ang aw awle awle aw ta umm thingpui te kan han in leh phawt ange. Bawnghnute chhuangkawi thin a ti hian hei nuthlawi nei tur tihna a ni thin a a chhuangkawi vah a zel tiang bawnghnute kha kha thingpui fe mizo thingpui fe ngat hnih leh tlem aw hnih leh tlem e awm a kawn thar a ni dawn a ni chuan bawnghnute. Kan pahnih kan indun dawn sia. Bawnghnute lo khat. Eo a chak awm ve tha lovang a. No hnih chuan tuisik no khat. Tuilum no khat ka rawn tan a. Tuilum no khat i telh leng a. Tui no khat. Tihian a so hun ka lo nghak dawn a, keiin ka lo vil dawn a. Ka inbual zuai ang. Aw amah inbual zuai rawh se. A englo hunah kan lo in ang. Kan lo ti lang a. Chini ka chu tel lo mai la pawi lo. Chini chu hnuah mahni duh tawkin kei phei chu thum in a thum hi ka duh lo zawk a maw. A duh bik vak lo a. He ketli hi tha chhin khut a khu khu a kua ka hmu khu. Khu khuan a lo block ve thei nih khu. A so har dawn lo ni aw. Awle awle um va inbual phawt la ka lo vil ang aw. Le. Thingpui lum a bawng hnute chhuan ti zawk ang. A bang a bawng hnute chhuan kan in dawn kan in ang tui dawn lutuk. An in paratha kang ve thung a. Acha. Acha. Kein acha ka kang a. Ah chuanin thingpui thingpui pawh tui tawk kan in dawn a ni thingpui nu tui dawn lutuk enge In thleng ang ang mai ai no in hman thleng teh ang hei hi i no bik riau in ka hria nia kha khan a innuam ka ti a a lian tha pung pung a chuan lehkha in An lo hawng dai lo ni. Tui ka pawlh hial ang. A rim a tui. Thingpui fe tak tak hi chu a rim hi lo tui lutuk a maw. Tui tak a ni tawp. Kan ei ang. A ṭak an. No ei pui ve rawh u. Ei, Dariat leh chan hian i ṭep. I chau tawh chiah, ei vat vat la. Ei vat vat la mu daih la. Min bual tawh tho bawk sia. Ti rawh. Ha? Ei vat vat la mu vat la. Mu vat ang. I awm ve hi chuanin tih tur hi ka tih loh phah thin a maw? Tei lo awm phei chuan. Ma? Tei awm ve kur chuan ka tih tur hi ka tih loh phah thin a, chuvang chuanin mu vat vat la ka duh zawk. Phone ah hian tih tur a tam ber in ka hria. I ti thum lai duh leh. Ti hi kan la dawn mi Ai ngai lo ngai lo. I mum tui a ni le. Mu tui tawh. Dali ka harh ziah. Ni chhuk hma a khua e var hma dar nga ah chuan maw a rawn var tan ta tiraw. Dar nga leh hei minute 15 vel lek chhung khan maw a rawn eng pawp pawp tawh mai a ni. Kul a rawn en chuan maw. Ama ka tih chu nipuiah hianin khua thim har a, khua var hma leh bawk sia. Nia. Amak ka ti. Mak khawp mai. Mak tak a ni. Khasika khua thim har a, khua var har leh daih bawk sia. Rei tui em? Tui e tui. A sal tuka ka in thei lo. Ka ei teuh thei. Mahse tam mai. Kan sawi tawh lo. Hei hi hetiang thingpui hi chu vai ho ina thingpui an siam tak tak ai khan ang vel kha ni tui ai khan a tui tih ka tum a, a tui bik chuang lo a in ang vel tih a ni. Mahse siam tu pawhin a siam tui vangin a tui zawk angah chuan ngai tho ang. Tui zawk tur a ni. Thingpuiah chuan thil dang pawlh a tam vak lo maw? A in ang tlangpui. World Cup chu i lo en e? Nizan khan ka en rei lutuk a, dar 11 dawn thleng nge ka en kha aw sawm leh chan ve te. A hlui tawh tho tih chu a live ni lo kha ka en a. Argentina leh a. En hlui te kan en ngai kha hi en mai mai ni lo maw? Argentina kha chu ka ṭan ve maw? A live a nia nizan ah Argentina te an khel leh si a. Chiang awm lo zet a. Nizan ah an live kha live lo pawh a chiang awm lo. Nizan an khel kha hrim hrim in. Chu chu ka en leh si a. A heng khawpui te pawh ka hre chuang lo. France a mi kha chu a khat kha. Aw. Test leh enge. Min zawk suh ka hre lo. Aw thawhna pakhat Israeli pa te hian a inkhel hi tui emaw? A bula thu ve tur hi min duh thin a. A thawh pah chuan a nuam lo maw? A chu lo ah. Thawh pah World Cup lo en daih te chu tiraw? Lo en dar dar bik kha a nuam lo a. A chuan ka rawn buat lo pen khan nuam zawk daih hman tho tho chu. Tui tuk. A tui tuk. A en char sa lo. Hei bak ka ei tawh dawn si. Hei bak ka ei tawh dawn tih lo. Hei bak ka ei tawh dawn lo pahnih ka ei tawh. Ei ei ang. Ka lut chiang chiang a. Tlai a. Duh leh tlai chaw a. Pahnih. Pali. Panga lo. Khi tlai a tam mai. Ka ei thei ve zawng ta ni. Tihian kan pawh lawk aw. A ti rei dawn em mai. A sa hre. Bawng te kha ula zawk mai rawh. Tiraw? Bawng hnute dai kha ula mai rawh. A bawng hnute hlang deuh kha ni bawk se. Bawng hnute pawh hi kan pawlh thar leh lo. Pawi thei nen. Hrisel nan mai lo. A, kei chu tlem te aw. A sa ka rawn ti lo tan. Tlem te chauh. Tawk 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 tawk. A daih leh lutuk chuan tui leh la. Ni tak khat ania bawng hi te bur te hi. A hnuai ka dah lang daih lo mai deuh a ni. Kan dah mek a. A hnuai hi chhut a ni chuang lo a. Chhawng ve a dawhkan te. Nge ka zu dah lut nghal lo la dawn mi? Umm a thiam. Tan zing thingpui in te zing thingpui in dun te kan rawn ti ve a nih chu zing zing thingpui te hian in dun chhuat lutuk a. Ma. Umm. Nge i sawi lai hi ka lo ti tawp che a ni sawi rawh. Ti tawp lo e mah sawi lo khaw lum em em a thu hran thung. Tui ve. Ka tui sawt dawn e. Ei vek rawh a. Ei thei chuan i ei vek dawn nia. Ei vek nghal chu ka ti bik lo e. Nimin piah Nimin piah kha nge aw nimin piah kha BB a kan Prime Minister unaupa upa ber kha a thih kum a thih cham sawm ngana ania maw? Entebbe Entebbe an va run a Entebbe va run a chhan chhuak tu pawl a Votela kha ta thi kha a ni ta BB a u kha. A lo rei tawh tawh. Aw Yonathan-a ania Yonathan-a kha mi a kum sawm ngana a thana thusawi te pawh kha nge ka ngaithla lo khawngaih kha a ti chu i hre em an lo ti ram tan hian an lo thawk nasa an lo thawk nasa chuvangin BB te pawh hi unaupa te pawh khatia nunna hial ram tana chan a nih vang khan maw Prime Minister ah hi chuanin a la awm ber a ni. Ah, tuna inthlan a hnai leh tawh a Israel ah hian ni e, a sawi chu ka lo zawm pui lawk ang. Bibi a thlak tur hi chu eng emaw deuh deuh awm a nih loh chuan an rawn awm lawk pawn ka ring a, kan lo thlir ve dan mai mai ah maw. Tiang lampang velah hian kan beng hi kan chi em em lo maw, kan awm awm in kan awm a, nuam kan ti ve em em tawp mai a ni. Sawi teuh i tum ve maw ka tia i rawn insawi zu zi ta vek zel a. Inthlan hi ni leh tep tawh a, chuanin an tang a. Nghaktu tur chu an awm ka ring rih lo ka tih chu. Ania ti khan ti ran zeuh a ni mai lo, kan hre lo a, kan hre lo tih pek ka ngai hlei lo. Eng emaw kan tih khanin kan sawi hi kan zep duh ve thin a maw? BBA hi chun la duh tlangpui vek a, Israel ramah pawh hianin mi tam zawk hian an la duh a, la thleng leh zel chu. Politics a ni vek a khawvel. Beisei la maw? Chuan a tha bawk a, Israel ram tan hian a tha em em a, bakah a bikin a tha em em a, hei keimahni hnam tan pawh a rawn tha leh zel a, keimahni hnam te min rawn hre chhuak thar bawk ta a, tun tun rawn pem ho avang khan a hma pawh kha chuan min rawn hre thawi dawn tho a, mahse tunah tak kha chuanin sorkar in a hruai an nih vang khanin khan an awmna hmunah te pawh han thawh kha a ni tawh ta chuan. Tunah chuan sorkar a nih vang khan an mawhphurhna khan ka ti lang ve a. Aw, a mawhphurhna kha a ti lang a. Hna te pawn kan tham te pawh an. A mawhphurhna kha a ti lang a, chuvang chuan bakah hei inthlan te pawh a lo hnai tawh a, politics chu politics, politics zel kha a ni ta a, vote duh a englo zel kha ta. Kan hnam te pawh hi min han be tha ta se, kan tam ve tawl tuk a nia, kan hnam hi Manipur atanga kal leh Mizoram atanga kal hi sang e, sing chu kan la tling lo deuh ang tih vel a nia. Sing hi chu kan la tling lo ang aw, naupiang zawng zawng thar zawng zawng te nen hian kan la tling lo deuh chu ka ring a, mahse tling thuak mai thei a chhan chu aw Manipur lam atanga kal hi an thahnem tawh em em a, Mizoram lam atanga kal aiin chuan sing chu kan tling thuak mai thei nia, kinah englo te ti ve sila tiraw chhiarpui te nei ve sila engzah nge Mizoram atanga kal tih chu awm tuna awm maw kal ni loin. Tuna awm heta pianga sei lian a, khati ang vel te kha. Nakinah an la sawi dan. A tih ve chi, aw a tih ve chi deuh hlek a, a ni deuhin ka hria. Keimahni te pawn hma te han la ve vel ila maw? Khawtin an hruaitu te kha vaw zawh mai tur khan i harsa dawn lo ni. Kan sawina tur te kha in lo ngaihtuah lutuk nge duh duh bulah kan sawi thei. Duh duh kha kan va zawt thuai thuai ni dawn ni maw? Tute emaw lo inti hruaitu deuh te kha in lo inngei vel a ni. Chuanin vawiin zing news ah khanin news ah khan ka u khan a rawn dah khan ih Eilat ah Eilat ah Hamas ho an lut leh tlat a maw Eilat an Hamas ho a? Aw. Hamas ho an lut leh tlat a, chu chu Jeneti te pawh kha tuna ei la tah kan naute ber te hi ei la tah an awm mek a, ih ngawr aw hei. Mahni a birthday, an pa birthday kan lawm na kha. Hei hotel Leonardo Plaza ei la hotel bulah nih hian rawn kal thup thup mai hei an la awm a. Engtin an tih thei a? Na khan chu chu ram. Israel ram hi chu dorawn tur ram kan nih vang hian dorawn ram kan nih vang hianin eh kan thlamuang reng a, kan ral muang reng a, ral muang lo reng bawk a nih chu. Tiang khan kan awm a hlawm, chutiangin a hlawm a ni. Sorry. Nia, mi tihna chak ve hrim hrim hi an lo tam a ram hran hran a. Hemi ram chhunga che ngei ngei te pawh chu Hamas ho chu ni ta maw? Engtin an thei zawk a security. Eilat te chu a englo em ang, a vul em ang, border tak tak kha ania. Tiang ah tak khan lawng a pawimawh lai, pawimawh lai ah security kha. Pawimawh lai ah khan nia heti lamah hmar lampangah Hezbollah ho englo turin Lebanon lampangah tunah sipai te an tir leh ruih ruih ta, thu pawn tam leh ta. Khatiangah khanin hei tunah Gaza a buai a nih lai khan Gaza lamah an sipai khan thawn tuk tuk ta, hmun dang kha tlem khan an venna kha a lo dul deuh a nia. Chutiang em tunah pawh hmar lam hmar lam an veng leh tuk tuk ta, heti lam kan khua ang te chu chhim lam hemi kan khua ngei ngei te pawh venna gate ah te pawh sipai duty te an awm leh tawh lo a. Khatiang hei an inthlah dul leh ta tunan Hamas te pawh kha lo awm leh ta se thut an a tawng thu che lo ah maw? Hete pawi rawn khawih leh ta thut ta se i hrethiam em? Sipai kha khawi lamah nge an awm? Hmar lamah Hezbollah ho bei tur khanin an awm leh thup lai tak kha tikhan an thiam ve thin a nih chu. Ah, a nih chu ni ve tho nge. Thil hriat rukna hi nei ve vek a maw? A chhung atang hianin puitu hi an lo awm ve thin a nih chu. E teh reng e, a Juda mi tak tak pawh Hamas ho pawh ṭan tlat te an awm a. Chu ka thawpui pa pawh chuan Iran ka ṭan e a ti. Iran a ṭan chuan. An vain an sual hnei leh an ti kual vel ei. Enge Israel ah i awm tih la, Iran ah va awm la. A zak lo him hem a, ṭawng ṭawng chak ropui si maw. Israel i ṭan loh chuan Iran ramah va awm la tih la, kei chu Israel hi Israel ram. Amah hrim hrim kha A thil ni maw? Sakhaw mi ni lo hrim hrim a. Israel ram hi lo ah te pawh inziak ngei ngei ta, sawi chhiat loh tur a nia, Bible ah te pawh inziak a, Lalpa ina englo ram a ni ta, ram hniam ram a ni a. Chuvang chuanin kan thianpa pakhat phei chuan hmanah phei chuanin chil pawh hi chhak loh tur a ti a nih chu maw a leiah hian chil kan chhak loh tur ram thianghlim Chili chhak tawp chuan ram thianghlim i ti bawrh bang ang a nia tih ni chu fimkhur lutuk a nih chu kha ang te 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 kha nia A, kha chil chu te pawh. Khawvel Chil te pawh chil te pawh hi aw khan chhak khum mai mai lo tur a nia chuvang chuanin heta lo mawi lo deuh hlek te thil eng emaw tlema a lo bal deuh emaw eng emaw awm ang te pawh kha Israel ram sawi chhiat nan ang te eng nge hetiang anga mi hring te tlemin lo eng lo deuh pawh ni se kha kha a ram sawi chhiat nan khan hman reng reng loh tur Israel ram hi chu Ṭan tlat tur thih thleng ila ṭan tur a nia chuan ka ṭang thei ka ṭang thei ham ham lutuk a maw. Chumah chuan Israel ram sawi chhe zawng hianin ṭawngkam hi hman reng reng loh tur ṭawngkam khat te pawh hi tlemin hei i ram a ni ve tho ih misual te pawn awm ve tho mi ṭha tak tak an awm karah misual te pawn lo awm ve tho khang angah khan a misual te kha vaw veng lo loh tur. Va tih lan a, va kher a, va ti a ngai lo. Israel rama awm ve tho an ni chuvang chuanin an dinhmun a sang lutuk tho khang vel vang khanin a mihring te pawh hi sawi sel lo ila a Israel rama Juda ho a nih chu ka sawi aw. Israel rama awm ringawt ni lo khan a ram hi a eng pawn lo awm ta se sawi chhiat lo tur Lalpa Pathianin a a ram thlan kan nia a nih chu Iran ang te pawh maw tih chu hei hre em. Kha vang khanin Israel ram chauhah hian Bible thil kha a awm bik lo inem. Kha ang vel te kha nia Poland ah te pawh han awm leh daih a, khang vel kha nia chuvang chuanin ti ve vel mai mai chu lung ka ti lutuk tawh e si on la. Vote i ti leh hma dawn sia. Hei thingpui lung kan in bawk sia lum alawm lum lutuk tun ang lai ah. I kang lum bawk sia tawh. Aw ka kan khang ka thlan a tla bawrh bawrh alawm. Mei bula tel sa bula din te chu turu lutuk turu lutuk. An vote ber in aw nia. Stop ka sari. No sawi mawlh mawlh rawh ei ve zawng zawng. Sawi vak tur ka hre ve lo nge. Lo sawi pawp pawp rawh. Aw tan hian thil ka chhang lawk ang aw lawk a na. Thil pakhat ka lo chhang lawk ang eh englo. Mahni ah khanin eh video Turbenson ho tih ka sawi ah khan a niin ka hria a tah khanin eh pakhat khan a lo comment ah khanin eh Mi in nau ka awm ka chhang chhia ti a, nau awm mai mai ti reng reng suh Mizoram ah chuan hnathawktu hnathawk tura tlem bakah day care ah sum tam tak sen a ngai a, a to lutuk tih vel khan a rawn comment a, chuan a dik lutuk kha mi kha hemi i a ram kalphung a in an loh zia sawi rawn sawi lan na anih kha aw, a chhan chu i sorkar hnathawk kher hetiang laiah chuanin sorkar hnathawk kher te hi hnathawk kan ti lo a, mi rang zawng zawngin hna kan thawk a nu Kan chhang chel tuk kei phei chu Pathian zarah fa paruk ngawt kha fa paruk ngawt ka nei. An tet lai chuanin hnathawh ngei ngei a ngai bawk ta a, khang lai phei chuanin naute kha thla ruk a la ni lo a, thla thum chauh a la nih chu, thla thum chauh kha inah nau kan nei zawhin kan awm. Chuan thla thum a zawh chuan Day Care Centre ah kan va dah a, a ram a ram that zia ka rawn sawi lanna tur. Day Care Centre ah kan va dah chuanin naupang hma tawkah zingah hian kan mu hma kan mu rei ngai lo a nia kan chhang chhiat lai khan. Tih in ni ve vek tho ang a, Darnga te kan tho a chuanin fa paruk ei tur kan siam a zingkarah an school an pai tur an breakfast tur kan siam sak ve vek tho chuanin chhun kha chu school an dawng ta. Kha ang kha nia chuan Darnga te kan thawh ngei ngei a ngai hna kan kal ngei ngei ngai bawk thla naute thla thum an nih khan day care center ah kan dah a chuanin a that lehna em em chu a inan lohna chu khatia kan dah khan mahse fa no Naupang pahnih pathum daycare center a kan va dah chuanin tihtlawmna, diltlawmna a awm leh ta nih chu kan hlawh a zir te, khatiang fa kan neih a zir te khan tikhan kan kan diltlawm leh a nih chu sorkar hnathawk kher a ni lo, mi nu inah kan awm ve mai mai lo, kan chhang chhe lutuk chu kan tlan dawr dawr ka tih kha mahni ah pawh Israel ramah chuan kan tlan dawr dawr ka tih kha a dik chiah chuanin naute kan dah a, naute te khanin Thla thum thla lin nih te chuan an la te lutuk an tap a ti khanin miten ngen ve ngawih ngawih kha ti chung khan mittui tla te pawn ih kan fate kha hnathawk turin kan kalsan thin a nih chu maw. Kha ang vel khan sorkar hnathawk kher kha a ni lo e tih khami a lo sawi mu mai mai tih vel kha i lo la na deuh hlek khan ka hria mahse khami ka rawn entir chu a rama in an loh zia hetah chuan hnathawk loin. Kan awm thei lo, sorkar hnathawk kher a ni lo. Mizoram te chu in la van nei lutuk kawng leh lamah chuan pasal in hna thawk a, nu in a awm a, chutah awmpui te in la nei thei zawk bawk ta. Hetiangah chuan awmpui neih te kha awmpui neih te hi tih ve lo a nia, hetiang lai ramah chuan awmpui kan nei lo a chhan chu mahni mihringpui te kha sal anga chhawr loh tur tih vel ang khan kalpui a nih ka ring a chuanin Tumah awmpui an nei lo mahse hei a buai deuh chuanin cleaning in in hi cleaning ti tur ten kar khatah vawi khat te darkar thum darkar li te mi mi hran khan vaw chhawr thin a nih chu kha ang chauh kha a ni a bakah chuanin kan tlan dawr dawr vek a kan buai em em a ih ina naute kuah ve veng veng te chu kan chak thin mahse kha ang kha kan ti ve lo ai ka duh tawh lo kha kha kan ti ve thei lo a ram a in an loh zia. Ka rawn sawi na ang a nih chu a khan kha pakhat khan lo hre pahnih emaw nia khan hrethiam lo khan lo awmin ka hria pakhat kha chuanin sorkar hnathawk sorkar hnathawk ah chuan thlaruk ah maternity leave a ni ve tho a ti ta a sorkar hnathawk lo pawh hetah chuan aw sorkar hnathawk lo pawn hetah factory a vaw thawk te dawr a thawk te engkim a thawk khanin naute thlaruk a nih khan day care center ah Kan dah a chuan kan tlan dawr dawr a, hnathawh hun hi a tlangpuiin dar li tanga dar nga te hi ni tlangpui thin tlai lamah kan van hun khatiang ang kha ania chuan no naute day care center ah dar li thleng a awm thei ta a chuan khami kan va lak chhuah hman loh pawn hei upa deuh te pension tawh tar pension tawh ang te kha tikhanin min lo lak chhuah sak thei em tih te khan kan ngen a nih loh pawn hei kan thiante Nau lo dah ve tho te tiang la remchang tur an awm te khan tikhanin kan in kan in tir bawrh bawrh kan in ngen bawrh bawrh thin a nih chu maw tiang khan kan buai lutuk a kha kha a kalphunga in an loh na nih chu hetah chuan hna thawh ngei ngei a ngai a nu hi inah a awm ve mai mai lo tihna hi chu chhangchhe lutuk pawn kan tlan dawr dawr mai a ni tihna nih chu khatiang ang vel kha chuan school kal loh naupang school kal loh hi phal loh tawp a nia. Naupang hi tunah a va inziak lut ve ta school kal turin ni hnih khat te ni hnih khat te school a kal lo a nih chuan zirtirtuin a nu leh pa ten va phone anga chuan enge lo kal loh chhan enge a dam tha em enge a chhan tih khanin ih va chian ngei ngei tur a ni bawk ta a chuanin a lehpek an a lo leh ah chuanin ka sawi rang em umm a lo leh ah chuanin naupang khan School a kal duh lo tawp a nih chuanin a sikul kalna te khan en ang a, hemi chuan hemi hi i sikul kal duh lohna chhan eng nge tiang an zawt ang a chuan school dang an zawn sak leh ta chuan khangah te pawh buaipui tun awm vek a hranin chuan enge i kal duh loh chhan enge nuam i tih loh chhan tiang khanin an zirtirtu te nen te naupang te nen thut khawmna a awm a chuan tikhan a in enge nuam a ti thlawt lo a nih chuan school dang te khan vaw zawn sak leh ta tikhanin Ina naupang school kal duh lo hna thawk hna thawk a school a kal thei tawh lo a, an chhungkaw an harsal tuk a hna thawk tih ang vel kha tiangah chuan a awm ve lo aw naupang kha school a kal ngei ngei tur a ni tawp mai ni school kal theih hun lai chuan chung ang te pawh chu lo sawi belh a tha ka tia ka lo sawi belh a nih chu. Aw chuanin chu ka sawi chu day care center te chu a to lutuk hetah pawh dah man a to lutuk a naupang te te a te te hi dah man a to zui ta nause ang hi kha ang te pawh kha sorkar a tha a sorkar leh ih khaw tlang hruaitu te tiang kha khatiang khan inkawp vek vang khan khatiangah khan a dil tlawmna tiang te khan siam leh zel a maw. MHEP khatiangah khanin an siam leh zel a khang kha tikhan kan dil kan dil mai thin a ni chuan nu ina han awm veng veng naute an dam lo dam lo chang te pawn na chhawkna nen te pawh kan eh kan kal tir chang a tam a nih chu mitui tla zawih zawih a kan hna a kan kal chhuah san tiang te maw tiang te pawh kha tam a nih chu. A tla leh ringawt enge mitui awm? Mitui tla hma khawp mai a. Tiang ang vel ang chu ni chuan hei ih tlem a pian phung a rual ban lo deuh ang te pawh a hranin school a awm vek ta a khatiang ang te tikhanin in an awm tawp lo in an awm tawp lo a nu in leh duh a thei theihna awm tawp kha ni ve lo an mahni theih ang tawk tawk kha an tih sak vek a ni aw ang vel te kha ka rawn sawi belh ni se ih Amy khan a lo hrethiam lo deuh hlek khan ka hria a, nu nu nau awm ina a awm mai mai enge a mut mai mai lo chuti kha ti ti vel khan a lo tia kha mi kha ka lo sawi fiah na. A ram a in an loh zia a nih chu maw? Nih a ni teh meuh a, Mizoramah te chuanin hnathawh tur a vang em em a, vang tak a nia kan awm ve reng tawh a kan hria a, chuanin ih ka vang khanin heti lai ramah chuan hnathawh tur a tam em em a, hnah in min zawng zawk a nih chu, hna in a thawktu tur a zawn zawk vang khan hei an indaih lo nasa lutuk a, thawktu tur an zawng nasa lutuk a, ram pawn atang pawn an chah luh ruih ruih hi maw? Hna hian hna hian min zawng zawk a chuvang chuanin ram in an loh zia ka rawn teh khin na thu a, a pawina tak khan ka rawn lut lo a nih chu mahni khan lo hrethiam lo duh suh u. Chuanin mipa pawh hmeichhia pawh an inti no ve lo. An inti no lo an no sa. An no sa intih no belh a ngai lo. Chuanin an i lo haw tu kha chuan Mizoramah kha chuanin hei nu deuh an tih nula nu deuh an tih te kha hei samsei zawi te te kal ang kha uia nu lutuk kha kan ti thin in ka hria hmanah kha chuan maw hetiang lai ramah chuanin zawi te te a kal te muang te te a kal pen muang deuh te kha chu ui nga ti ngei tha lo mi dam lo mi engei an inti mai a tiang lai chuan a nula a nula nalh nalh hin pen zau zawk mai a nih chu maw an kal hlawk hlawk mai a nih chu. Kha ang kha ni muang te te a pen te kha awm ve lo a. Kan hnam hrim hrim ho ang hi maw? Khawchhak ho te pawh ni tho. Kan kal ah hian a hriat. Kan kal hne hne tiraw? Kan kan eng nge kan hrisel lo hne. Maw? An hnung atangin an hma atang pawn ni se. An hmel va chian kher lo pawn tunge ni va hre kher lo mai la. Hei chu kan hnam a ni maw tih theih tur hian hei keimahni hi a hriat theih. Tak tak. Ralkhat atang hla deuh atang pawn kal dan atang hian e saw chu kan hnam a ni chiang mai a kal dan chu kan ti thin. Chuvang chuan kan hnam te chu kan lo kal mawi leh mawi lo lampang a ni lo nia kan sir. Kan hnam chu kan lo kal zawi hne hne. Hnam dang hi an lo kal chak lutuk aw a nula hmeltha tha A no no hi nia pen zau zau a kal mai tih mai tur a ni tih ang vel kha a ni aw. Kan kal hlawk hlawk mai a ni. Zawi te te a pen ang khau hian ang. Khang hian kan rawn belh nuam a nih chu. Umm chuanin hei a mut a chhuah tawh a. Hei ka ei zo a. Umm hei ei zo sela mut a hun tawh. Ei duh leh nang chu lo la ti ti la tawh. Pai pawh ka zu lo mai ang. Nia ngai lo. Ai ka ka ti ti tawh dawn bik lo tikhanin e pangpar tui te ka zuk pe lawk ang a i ni thawh leh ni nia ka ka chawlh ni nia kei kar khatah vawi khat aw kar khatah vawi khat chawlh ni ka nih ka neih vang khanin vawi ni ka chawlh ni nia chuan chawlh ni angah hianin a that ve em em na chu inchhungte kan sorry kan khawih mai bakah thil tul Tih tur tur kha pawn lama kan thil tih tur office kan va dawr tur te te ang te kha vawiin ni angah hianin ih appointment kan siam thin a, khang te kha nia tha em em a, a nih loh chuanin nitina hnathawk kan nih vang khanin a harsa ve anih chu maw thil han tih ve hi avang khan chawlhni ah hian thil hi kan ti ve hram hram thin a ni. Kha ni ta se chuanin ih video nizana video kan rawn dah ah khanin a awm lo te pawhin lo ti mai thei a ih kan nau kan nau thihna vel kha kan rawn tih kha ih a nupui tena min rawn ngen vanga rawn dah kan ni ta kha ang kha ih ngaih loh lampangah lo ngai lo ula a hla te pawh kha Mizo hla kan rawn dah a kha ang te pawh kha min lo sawi sel lo ula ngaih loh lampangah khan lo ngai lo ula mah kha Mizorama thi nih tlat vang khanin khatia ang hla te kha tunah Hebrew hla te lo dah dawn ila a hla thu awmzia te kha in nge rilru kha lung kha kuai chiah dawn lo a nih chu amah enge thlalak nen khan a inmil dawn loh vang khanin hang te kha min lo nem in min lo sawi sel lo turin ka ngen cheu aw. Tawp kan duh tawk dawn mi nia. Enge ei zo lo dawn mi nia. Ka ei zo dawn e hei chu. A se duh tawk dei tawh lo. Oi hei a thu muhil tawh vel a maw. Oi awm lo e. Darkar 12. Ka ei teuh thei ka ei teuh thei ka tih. Darkar 12 hnathawk a nia hei a hnathawhna parva te man a tum a maw. A man thei lutuk a. A man thei lutuk a hei sava lampang te perh thla hrat a nih vang khanin a man thei reuh lutuk a. Ka status i lo hmu mi. Mi ro thawn duh miah lo a lo status vel vak a nia. Duh chung ka thawn ta se. A man kha chu ka man lo. I man teuh in ka hria. A ka khawngaih a, a kap a kap thla turin an rawn kal thin a maw? Airgun in. Mahse keimahni hian kan kap ve ringawt thei lo. Kei aina kap tawh daih zawk. E a lo kal leh hunah ka lo ti ang ti la perh sak la A theih lo ka tih chu. E i sur a ngai vek maw? I sur a ngai. E a zir mi te an ni ve leh vek zel a nih chu. A zir mi mai bakah phalna nei phalna nei a ngai. E keinin va kap la ve tawp dawn ila pawisa chaw en mai. A dan te te hi thil te te hi awm vek a mahni line te te hi te an awm vek a chuvang chuanin kan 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 hna nih loh chuan mi hna te kha kan va khawih ngawt thei lo. Mi hna thawh lai te kha amah ai khan lo thiam zawk ta pawh ni ilang ih ka ti thin a hei keimah pawh hi dawrah te kan han kal ta chuanin hetah ih a kup ai thei pawisa lo dawng tu te chuan ka thawh ve tawh vang khanin tianin muang deuh leh tia thiam lo deuh te kha chu tian tih va hrilh mai te hi ka chak thin a ni chu hun a awm lo lutuk tawh hi chuan mahse ka hna ni lo a a hna nia Ka va tih kha ngai lo, ka va hrilh pawh kha ngai lo a nih chu. Mi hna kha kan va tihsak tur a ni lo hrim hrim a nih chu. Kha vang khanin amah khanin lo thiamin lo eng lo pawh ni ilang, ka ka hnathawh ngei ngei pawh keimah aia thiam zawk kha lo kal ta se, lo hre zawk pawh lo kal se, min rawn tihsak ngawt thei lo. Keimah ka zawt te nih loh chuanin ka ang vel kha nia chu kan chuan mahni hna te te hi kan inngaih pawimawh sak em em a ngai. Chu, aw hei ka in zo ta der mai. Ka duh tawk. Ai. Ka duh lo. Nichin ah zingah ka in a thingpui a bawk hnute a lo awm sia sen hangin ka in a maw. A ka duh tawk khawp mai. Cafe chu nets hi chu no khat hi ni khat a in ila ka duh tawk. Ka in. Kar khat a vawi khat in la ka duh tawk. Ui keini te chu school ah kan thlen ve leh kan siam a chuanin a hnu lawkah kan va che oi ha chuvangin a nei ka ka pung chak lutuk a chuvang chuan tuna pawn no khat chauh ka in a chu a hrisel tho se thau na chu ni e. No khat chauh in tur hian ka in tiam tawh nih chu maw chhan chu ni khatah vawi khat ka tih na thingpui sen hang in mai ta i mai hre kan thiannu phei chuanin hei hnah Hnah lampang hi maw tiang eh te te pawh i thingpui fe te pawh in lo cafe te pawh ai te pawh in lo hnah kha tui sa a chi ai hriam hnah hei marva tih vel kha kha in char char kha kha hrisel zawk ta reng a ni taksa tan pawn tawk duh tawk ang u aw chuanin eh kan video te min lo thlir sak leh thin a kan lawm lutuk a i la subscribe lo tan pawh khan min lo subscribe sak ve ula chuanin englo. Nge video a pui zawk te bakah kal thar la tih loh te pawh kha aw in rawn sawi a, kan la zin hman bik lo a nih chu chhan chu kan awmna kan sawi ziah tawh ang khan chhim lam a nia an ni hmar lam an awm a, va han tlawh tur chuanin ni khat leh chanve vel hi a ngai ve tho a nih chu chhan chu hna kan thawk ve a, hna kan thawh te kan chawlh a ngai a kan hnathawh te kan chawlh a kan han kalsan te ngai aw bakah An mahni tunlaiah tak chuan an buai a, class an lo ngawrh em em a, tawng te an zir bawk a, an hmuh an han hmuh mai mai theih loh tlai zan te a nih loh chuan maw an mahni kha an full ve pap a nih chun hun kha chuvang chuanin han kal ngawt ta ila tunah pawh hian kan han hmu dawn lo nih chu class an lo urh sun lutuk. Hun remchang a awm mai ang kan kal ang emaw. Kha ang vel kha ania chuan i kan rawn tih kan tum lutuk a nia. Min lo nghak hram hram dawn nia u aw in duh ang te kha Pathian zarah kan tam anga kan va rawn ti zel ang tawp. Thar rawh le. Bye bye. Tawp bye bye u aw ni hman nuam vek u le. Bye bye kan inhmu leh theuh dawn nia. Dar pua zing dar pua ni e. E zanin chu hei kan thlang che khawp mai Parva te pawh min rawn pawh pui a nih hi ka man dawn che ni aw Parva. Thianpa hian man dawn tia tiraw kan man kan chho daih a kan man dawn.